Thlirtute chibai leh vek ule. Politics thuleng vel Facebook lama an post thenkhat te ka rawn thehkhawm leh ta. Tan leh nghal ang. Zpm sorkar hian hnathawh mumal sawi tur an nei lem lova, a sawi erawh an sawi tha thin khawp mai. Zoram mipuiten zpm dawt sawi aiin mnf dawt sawi hal tur a letin a tam zawk an ti. Pu Dua dawt sawiin sawi mam sak zung zung ang hian kan kawngpui chhe lutuk te hi sawi mam ve zung zung ta che u. Thlaruk chhung leka thil tha zawng zawng thlen tir nghal tumtute hi an sawrkar lai khan thil tha an lo beisei lo a nih hmel. A nih leh kan pu te u, tun thla ah buhfai la ila, zungpui nem lo ila a bo mai lo maw? Chu chu thil kal mek dan a ni e, a rawn tia, video a rawn dah tel a, en lawk teh ang. Tun thla ah i kut zungpui nem loh chuan thla leh ah buhfai i la thei lo ang tih hi thu puar pawh leng mai mai a ni. Tun thla ah buhfai in lak duh lo chuan nem miah suh u. In quota kha thla leh awm zel dawn tho. Kha kha a khatiang thil te a tam avanga mipuiin a zpm min sawrkar tir te pawh hi ni ve mai thei a. Pu RR a te lam tang chu an ding chang zawk dawn a ang tlat. Mnf President ni mai tur a ni bawk a. Phul lem phah vak vak hian enge revenue awm le? Sum siamna a chhawrtu tlem te. Dawt phung thar halsak chu nan ti ngai ngai hle mai. Chhimtir ar chuk ang mai, an chiau chel chul mai lawm. Nimin khan a thianpa in a dawt sawi a hal kha a hal zo hman ta em? An inhriat chian hmel bawk si a, a rawn tia, video a rawn dah tel. Nitina nitin school a zirtirtute pawh hi computer khawih thiam lo, mobile pawh khawih thiam mang lo chu naupangin an zah tawh mang lo, an aia mawl an hmu tlat tawh a ni. Chuvang chuan tunlai khawvel hi chu ṭhangthar khawvel chu a ni deuh ka ti. Pu Roma te chu ka sawi ang khan kum 47 tunlai thiamna ah phei chuan mi tluk loh kan chhuan tawh lo, thil tam tak pawt chhuak thei tur ṭhalai te beisei pawh ti hlawhtling thei tur a ni a. Dik tak chuanin mi rethei leh chanhai te hi a enkawl lai mek hi tam tak an awm a, nia a nuaisam tel sawma pakhat te an pe a, i a sawma pakhat pek ringawt pawh kha keini ni tala kan ui viau mai thei a ni. Mi nu leh pa thu awi, mi zik tluak, mi hmuingil chhungkua an ni a, kan ram pawh hianin i a zang kan zo a, malsawmna a ni hi kei chu ka ring tlat a. MP ringawt hi kan thlang dawn lo. Hemi rual hian kan vote chhuah tur hi a awm a ni. Sorkar thar kan vote chhuak dawn a ni. He sorkar hi 2018 thleng a, e dik lo taka thlan thlin pawh ni se hrawn ka duh tih chuan pu rual a vote mai tur. Amaherawh chu dik taka fair taka inthlan a sorkar thar neih ka duh. Kan duhna thlanna dik tak ang hian ti kan awm a nih chuan kha kha chuan eng pu Ramata vote mai tur a ni a. Aizawl East One bialtu mla Pu Lalthansanga Chatea chuan a bial chhung Zuangtui Muanna Veng leh Zema Bawk South-ah te nizan lama ruah surin harsatna thlen te chu ni 21 thla sarih 2024 zingkar hian scooty hmangin a tlawh kual tih nia video tawite a rawn zep tel. ACDP atanga Union Budget sum thlengpun a tling khawm crore 2662.2 hi khawiah nge awm tak a rawn tia video en chhunzawm leh nghal ang. Crore zani, Vaibel chi zani pawh hian Vaibel chi zani 90% chhut tih a tam zia. Vaibel chi Vaibel chi zani 90% pawh kha han zuk lak chhuah belh ila kan budget pun nasat tur zia chu March thla ah budget session kan nei anga kan budget pass kha Vaibel chi 10,000 a nih chuan Kan pute ho hian October ah chuan Mizoram a kan budget tur hi chu a Congress sorkar ah chuan October ah chuan a lo kiam fe tawh a ni. A chi tur khan hman zel avang khan keini ah chuan kan hmang tho ang mahse kan pute hian Delhi an pan nal nal mai dawn a ni budget pass tuk ah. Union budget tam zia kan hria tiro u. Khawvela budget lian a tling. North East tana an dah kan hmang zo lo te kan hmang zo thei lo te pawhin North East Chief Minister te an hmuhsit na a ni. Chuan kan thleng kung sauh sauh anga kan ti ur ur mai dawn lo. Zpm sorkarah chuan kan kawngpui pawhin kum 15 a daih dawn a nih hmel e. Sai puan han sin meuh chuan kawngpui pawn kum 15 dawr mai a daih dawn e a rawn ti a, video tawite en chhunzawm lawk teh ang. Ruai anga tin khawl changkang, modern facilities, computerized hot mix plant te, sensor paver te, modern crusher kan tih te, Road roller in a lung a han kawng a han chil a, a muk lam tehna NDT an tih te hi an hmang lo hrim hrim a, heng te hi kan hmang ang a. Tichuan kawngpui kum 10 atanga kum 15 daih tur hi zpm sorkar chuan siam dawn a ni. Sorkar hmasa te khan thil tha an tih zeuh khan kan lawm em em a, tun sorkar chuan thil tha lo an tih zeuhin kan thinrim a. Sorkar kalphungah sorkar hmasa te leiba hi sorkar thar apiangin an rul thin. Hun bi nei a rulh ngai ni vangin zpm hian rul bik riauah an inngai nih hmel. An dawt sawi nasat vanga mipuiin an hnawl te khan mipui bum leh theih beiseiin dawt an rawn haw der leh vel dawt hlir an ni e. Motor neitute hian an motor tlan theih nan tax an pe tha em em a, kawng tha hi chu an phu ve ngawt mai. Aizawl chiah Mizoram emaw titu CM, ADC ho lakah phuba la ta niin a lang. An hruaitute a hmu duh ta lo an rawn ti a, video a rawn dah tel e. Min duhsak lo khawp mai Salam mipui te khanin. Tin ADC area kha Aizawl te nen te khan kan han intehkhin deuh ut ut a. Dik chiah chuan ADC area leh a chhehvelah Constituency pasarih a awm a, chutah chuan pakhat chauh kan tling a ni. Aizawl khawpui hian inthlan hmasain hnehna sang tak min pe a, tun tumah a vaiin kan chang leh a. Lunglei khawpuiah LMC-ah a vaiin kan chang a, tunah tha takin hnehna min pe leh a. Hengte leh seat khat chauh min petute kha chu inthik lo kha a tha viauin ka hria. Aizawl khawpui rawn nen rawn intehkhin deuh te kha awm avangin kan sawi mai a nia. Engpawh ni sengin sawlaiah nia seat sarih velah pakhat kan lo tling ve a. Min duhsak lo khawp mai sawlam mipuite khanin. Min duhsak lo khawp mai Salam mipui te kha a ni. Lunglum hlauh vangin Eden thar vengah in pakhat ṭhi a ni. Chhungkaw pali bungrua thiar chhuah a ni a, chhungkaw engemaw zat an riak chhuak tih a ni a, a tawp nan video en ho ang u. Vawiin ni 21 July Pathianni sang ni 24 a ni a. Tunah hian Eden thar veng chhak ka lunglum mai tur hlauh awm DC leh QTR te bialtu minister atang ten tunah hian buaipui mek a Pathian ni mah ni se a dinhmun a hlauhawm avangin tunah hian a hmunah kan awm a bialtu minister Pu Kesapdanga leh DC leh Pi Kiki te DC atangin disaster management lam a rawn che a hei kan hmuh ang hian a hmunah ah theih chin chin a hmalak tumin an buaipui mek a ni helaiah hian kan bialtu minister Pu Kesapdanga leh DC atang te pawn Pu Hriatpui ten a hmunah an lo kal a tihian hmun hma min enpui a. Hmalak dan tur te kan han thlir ho local council te kaihhruaina hnuaiah kan thlir ho mek a ni. Tun tum atan chuan khati zawng kha a ni e, thlir tute inzawvai chungah kan lawm e.